lai hi kan na mun hi ngai tlang ania re ek tlang thang ni chu nuam reuh khop mai khi lai a chung khi re ek tlang ani ta ei kong po nuam tha a mun po hi a hring nal khop mai a man deuh khana kanga ti kum me ka hre chiang ta chi alo ala rei lu tuk lawa lam hnuai lam atang hianin an hal ni ngei tur ani kang deuh treuh mai a uyom khop mai a ma se hei ti hian ruah tui te ron tla a chuan tian ron hring thale tap to mai ni kan enkol uluka enge lo wa ti vel te mo hale mo chuanin angai nom lo hrim hrim a khu lampang khu ram ngo na hring tha em em mai a helai vel ho chu an van ni na chu fresh deuhin boruak thiang hlim an dong thei ani chu zo vak mo chuan so ruar an sur trepa lai vel bor ho hi chung tlang ti te rul pui hlim ti te nia adum deuh tlata mai a resolution hi tikhan a thlangah hian hei thli thona sa viau ti hriata helai velah hian thli tama a chan chu thingkung om dan atang hian hriat ani hei thli thawt danah khanin thli beng zawngin thingkung pawh hi om tina ni chu amun hi nuam khop mai tian chol ha dam turan lo siama hnuai a pawh khuan mun nuam deuh mai lo oma zin khothong du tan te pawh helai vela hian cholna tha deuh mai alo omani chuan helai vel to du hrim hrim tan pawh helai vel la ron kal ngai lo mo kal ngai lo tan pawh eta re ek kona tang khan tlem ron tlan phein mun nuam deuh mai helai hmuna hen lo oma ngai tlang an tia khi lai khi re ek tlang tak tak khalai khani a chuan re ek tlang lal nu kholu alali ram huai lal nu kan ti kha khami kha khi lai khan a thu thina a fanu kha indona a thia khami kha ngai lu tukan tia a thon thua chuan ram huai ho kha sial siran changa sawa chuan a in do ani kha a in that chawa chuan thisen na luang zai zuya thisen a botam khop maya chuan chuta chuan in dona chuan a fanu kha a thi a chuan re ek tlang khami enge thutna lo om mong hun na tok vel lek mo atiang mong va thutna tok vel lek tlang khuar deuh zeuh kha lungpong oma khata khanin a khuar zeuh kha kha re ek lal nu kholu alali in afanu angai em ema ngai te I khami kha angai lu tuka khami angai lu tuk ani chu so you are don viau pan angai lu tuk ani top mai khata khana va thu thina chu alo om na chan khami a thutna tok vel lo om na chan khani vai lai mun poi nuam kho me thli tam ti hria ta ri deuh vu khuk mai ri deuh khum mai a hello lai phei chuan fura te thli tam deuh lai phei chuan helai konga hian two wheeler vel te chu min len deuh lop zel thei tak tak ania lai hian kan zin na sa ve thina helai kong te chu tun ma kum som vela khan kan tlan tam na ni ve mo anin ti hre chiang ve ani chu lai hianin bong chong e kel chaw tur vel an lo la fel khop mai
na hi hei ala chho chi alo ma se chho na thadeu mai lo ma ni atlang tak tak chu ta a pia lama tang kal de ngai an tlan phei ze langa chuan ai long lama chuan ai zola ti han an huang